Sub number 4 hian cos 58 by sin 32 hei chu example 1 ka soi ang kha ni to a hei po example 1 mi ang tho chuan hei hi nachina example 3 ka soi ang kha ania helai an huai te hi chuan mi phei ang hi multiply khan ni le ma kara khan hei le hin kop le a ti khan chuan chunga nachina example 1 a malte te ka soi ho kha a kho min an ron da ta ni deu ber mai chu example 3 kan soi helai sum number 3 a an pui kan soi ang te ka bella pairo plus minus ti khan a kho ma chaw dan ani ta mai ni chu hi chu kan ta chuan cos 58 chu anga yang cos 58 chu anga yang chi khan cos 90 minus 32 ni le lai ti dan chu ka soi vek to ka soi chi chi to lo ang hei po chu piang bok chuan cos 38 chu cos 90 minus 52 ania hei le hin kopa 90 chi ain kop ka ti khan thriat thiam to tur ani chuan cos 90 minus 52 cosec 52 a pakhat zok ka thlak chon pakhat zok thlak angai lo ti khan chon hei chu angai ang chi khan he ta kop pui te ang kha helai kan ti dan ang chi khain apply anga chuan 60 bi khi chu kop pui nei le ta lo kop pui nei lo chuan tebula om ti na ni tebula khan 60 kan nei kha chuan ti khan nei ten value kan han ziak thazela helai kal dan chu kan soi jing to ka ti to kha chuan hei le hi kan katanga 1 lo chu ka hei le hi kan kata 1 lo chu ka kara plus chuan hei chu a degree nang to masela kat ve thelo wangin reciprocal formula khain vain leng reciprocal a khan sin 52 degree chunga in ka sia ka cosec khan 1 by sin atlukani cosec 52 ni chon 1 by sin 52 ni le maya ikhan hei lei ka kat le a 1 ania chon an huai hi helai chunga ka ti ang chia khan helam pang hi tian kan thak thleng le ti khan ang kat le a tan 60 chon tebula khan √3 atluka heta trigonometric table sa khan va en ula √3 atluka chuan √3 tluka wangin 1 plus 1 chu 2 lo nia a chung lama 1 la banga hnuai lama √3 into 1 into 1 chu √3 ni maya chuan LCM kan la LCM kalak chuan √3 LCM chuan √3 into 2 chu 2 √3 chuan hei minus 1 kha chunga in LCM lak dan chu kan thiamang into chuan a hnuai √3 ti bo dan chu class 9 a ni kum lama kan zir to a hei hi irrational number ania rational number a chantir don chuan √3 by √3 multiply tur ti khani chuan hei hian hei ka multiply nga achung lam hi choi tram hi multiply tur ania hnuai lam chuan √3 hian tram khat chi multiply tur ania root hi in ang chia kan multiply chuan ama kha chuak kha root a kha bo thin √3 le √3 kan multiply chuan 3 a chuak mai √7 le √7 ani chuan 7 ti khan √3 into √3 chu 3 ania √3 le √3 chu 3 ania 2 lo om sa ve boka 2 into 3 √3 le 1 chu 1 into √3 2 into 3 chu 6 ania minus 1 into √3 chu √3 ania by 3 hei lei kat thei mi lo ania kan kat le ngotange hei hi om lo se chuan a kat thei minus pai puya mobile puya mon nei chuan a kat ngot thei lo ni hei answer ani don ani chuan example top ber to 5 a hian khati ang deuh tho ka ni hei helai chu kalphung angai le tho tan square lo om vel ani me ma 2 om boka chon hei po ngai tho helai te hi ka soi chan ber chu hei kan ti chan ber chu ani pakhat ani a hian hei 2 hei kal dan ngai thave khana kala ta lo in ang le a ti khan hei le hei kan kata 1 square lo ni vel me hei le kan kata 1 lo nia chon 3 1 by √2 eng tin nge lo chu kan ti chon sin 45 hei ama choina om hi kop pui po nei ve mi lo hi an huaya po apia po chu wang chuan tebula om ani sin 45 chu tebula in va enanga 1 by √2 lo tlukang 1 by √2 sin square ani wangin 1 by √2 square ka ti le mai 3 hi chuan square hi chang ve chuang lo 3 hi po na om hi chuan 2 hei khan 1 atluka 1 square chu 1 ani 1 into 2 chu 2 ni le ta chuan plus 1 minus 2 1 square chu 1 is 1 ania √2 square chu √2 into √2 root reng ka soi to na china ain ang chi chu angai chuak thin 2 chuak √2 into √2 chu 2 √3 into √3 chu 3 ka ti to kha √2 square po 2 nia ti khan e kat thei lo 3 1 is 3 2 noya kala chuan 2 le 3 2 le 1 kan bela 3 lo nia minus 3 by 2 LCM lak pa ngai khani le mai chu 2 3 is 6 and 3 kal le a tami hi
6 minus 3 to 3 3 ba he an sam le am ta ni chuan example 3 ni top na ber hi express each of the following in terms of trigonometric ratios of angle between 0 degree and 45 and why degree te hi 0 le 45 in kara siam ro a degree te khuti na mai ni a he anin koplo chianga ain koplo kan ti chu an belkhom som ko ni lo complementary angles an ni lo ni ain koplo ani chu bang chuan we have kan tie cot 85 kha ka thak top mai ni cot kha 90 atanga 5 ka pain 85 lo chu ka ti hian cot 90 minus 5 ting ka zia kha cos hipo 90 minus 15 kan tie hi lo chuak le a cot chu athak na kha heta formula khan tan ani kha tan 5 cos chu hetiang cos 90 minus theta chu sin theta ni wang sin 15 ti khana degree hi 0 degree le 45 in kara mi chun ni ta chiani 5 degree chu 0 le 45 in kara om 15 po 0 le 45 in kara om khatia degree thak khani mai don ani trigo tang chon khati zong kha ani a video te uluk taka kan en chu apar angai thin ania